tin atop ber na atana kan soidu chu hei chu enge keima bi ka lo ni ta se thil reng reng hi ke chu enge hei mizo enge thi chil huama ati hi alo tangkai ka tia mizo wa chon hei kan ria a chil kan tia adik ebe me ka tia tongkam hi enge afam kim eme me ka tia thil reng reng lo a chil chuan kan at pui deuh chol ani mo chu tiang khop chuan enge kan ril ru kan pe chu tiang khop chuan kan ril ru in a tui chila mo kan at pui deuh chol ani a chu tiang chuan fitness po kan an le don calorie sing zang e mo kha tiang khan ril ru kha au ku pai vek ton shi sel na ringot kha a chil te po kha lo om ve the ama chu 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 thil a chil na tha te po ni nga mo mi he thil mi a kan ti chu mi nan lo hu reng chuan mi pa ngai lo deuh mo an lo hu nei mo tiang khan mi pon pakhat a thil boi pui kan lo boi pui le lu tuk chuan mi dang hian he avati ma ve mo ti deuh chol ti naung chi don ngay to na khawm thin chu mi chu a chil chu nge he trong kam hi adik ka te ke po ka thil ti reng reng hi a chil ka do a tin thi chil ngam hi nge chu chu kan chu nge thei na chu kan mental strength chu kan nei ve vek kher lo me te amar chu ke ma ka sei du chu ka thil ti reng reng hi thi chil ngama ti sel hi ka du beidon san ai chon thi chil me ka du zo chu tiang rel ru chu ka po he kan nu bula po hen ka soya engamo ka thil ti lai ka thil ka ti lai ka lo thita ani chuan ka thlan lunga hian chil ema a thi chil ta ni ti no ziak don ne ka te me te teng khan a mai ro chu enge chu ka thin lung tak tak zo ka ni thil reng reng chu enge thi chil ngama kan lo ti angai ni beidon san ai chon ka thi chil me ang mo khamia khan chumia chon result saron chuak thina ni ti lai kha ke manun atanga ka experience kha kan soibel ve zok du ani o mi lo clear sakawangin ka lo me